ka chani lo clear tu te in vai in chi bai le vek u hei tun kan mu ang hianin burger alu burger kan ti don nge chhun thingpui hmeh tur ul samte siam dan ka lo ti lang dona vo in chu chhuna enge thingpui hmeh kan eyang ti ka ngai to a ei tur siam mai tur po ka nei lawa chuan kan ena alu kan neya chhangthawp kan neya chuwang chuanin alu le chhangthawp hi engti nge tui takin kan siamang kan tia kan phua chop vel don ani tui em a naupang pon an du hle ni alu kha ka chhuma hei ka chhum min nuwa akor ka khe a chuan ti hian alu kha ka ti som ta a chuan hei purun sen po ka ti khan kanur sin ve a kanur som ve a ti khan purun sen le alu chuan chi kan du al tok kan te langa chuanin hei hi thingmar cha dip black pepper powder ani atlem ka tela chuanin red chilli powder ka tela chuan hei hi chicken powder ani ti khan chatakin kan chopol ta a athak kan du chuanin marcha hring ti kha kan chan si nanga chu chu kan tel theya dania emo bakhor emo kan tel thei boka dania te bakhor te engma kalau nei lawani chu wangin ka tel lawa alu chop ang deuh khan ti han kan siamanga chuan ti hian chhangthawp nen kan ti dona wangin abial hlai deuh hlek khan chhangthawp le chhangthawp in kara da tur khan ti hian kan siam don ani engma thil dang ngai tua chop ngai lo alu ti chu kan nei veka thil ka tel zong zong po ina kan nei vek thin ani chuanin ka tiang khan a plain in kan siam theya chuan hei cheese hi ka neya tlem te chu chu mozzarella cheese kha ti hianin kanur si nanga ka tel do na hei cheese kan nei lo chuan ama ka tiang khan khang zong zong kan pol nuwa khan ti khan kan tianga cheese hi kan neya cheese tel hi kan du ni chuan cheese kha hei kan nur si nanga chumi zo a ti hian kan alu a khan kan pol don ani chuan ama mi ang khan abial hlai khan kan ti le thau don ani ti hian phek hlai deuh hlekin kan ti nga hei ti hian pali talo siama chuanin artui hei bola hianin ka chu ke a kan chuk ko yanga chuanin kan kang don ani hei butterin chhangthawp hi ama sa in butterin a le lam a side le lam hi butter kan ta tanga tam deuh lawin ti hian kan ta tanga kan toast phot don ani toast lo po hianin a theya amaro chu butter atianga kan toast hian ati tui bik em a mel lan dan po ati moi boka chuan chhangthawp kan toast zo hnuah khan chhangthawp kan toast na
bel thir bela khanin tel ka lei tam deuh hleka chuanin kan alu chop kan ti dawn nge kha hei ti hian artuya ka chi a chuan ti hian ka kang ta ni alu chop kan ang kha ni meya engma har sa omlo ni alu chop te chu amom zong in kan ti a alian lutuk lo wang khanin han chocolate zong zong te kha a har sa a ol sama ma se tunami hi chu hei a phek a hlai deuh hleka wang le ka ti len na wang khanin a rit deuh hleka chu wang chuanin han le zong te khanin film kur ve deuh hleka anga ya chuan kan thir bel te kha len chuan hei arwal pon pani pathum te po kan kang theya ti hian a le lam alo uksen thap thleng kha ti hian kan kang don ani gas sim te in ka kanga a chan chu kan rei deuh hleka a chung thlenga alo sat thata alo min that kha anga ya chuan kan cheese te po kha alo tui dona chuan hei lettuce na hi ka neya lettuce na hi ti han ka handa ati tui ve em a lettuce na hian chuan kan du chuan hei ti hian holte te toothpick ti khanin kan han thil khawm anga ti khan alaya kada alu kha chuan lettuce chunga kada chuanin ti khan chhangthawp bok khanin ka thwa le a ti khan ka ti ani har salo em a naupangin an du a naupang tiffin a ti po a tha ani khati zung kha niya tun tuma tan chuan tu motalin in lo changkai pui le nge ka be che